chỉ bay ule với chú alu cần còn xem đó na alu thì hắn pum khát thì hay cầm măng đó na nói ít sẵn nôm đều nan thế lại kém hay cần bay nga thì hắn nên cần alu xem tour hay aram tour này lawa chú vàng cho nên pan tết tết sẵn bốc hàng ai choang lawa nè thì hắn tôi ya hắn hay cần xem nga kan lo sil fai nga alu he ti hian tui fai a ti hianin ka thleu le don ani tui kha kan lo khi fai tui khu fai vek to hi kan lo da hul don ani kan alu chan sa hi ti hian pon fai a ka da ka ti hul don ani ahul thato ati hianin kan la chaka chuanin heta hianin thing marcha chi hi ronvar powder anita chicken powder kan lo chopol phot dawn ani hei chuan hemi hianin cornflour hi kan tel dawn ani fian hnih hi kan tel phot anga a tok lo chan kan tel bel le anga hei hi du angin hei ala tok lo wa ta hianin fian khat hi ka zok tel le dawn ani choi thir fian thum ang kha ka zok tela alu hi gram zan ni ania ka man hi kan alu man kha a hul that lo chuan kan cornflour man te hi a bet tha thei don lo ani a tui pur dona hei a bet tha to khop me hai ti hianin ti hian hi a kan na tur tel hi ka chuanga tel sa ka zu thlak don ani ti hian arwal kham ka thlak veka tlemin alo in bel bom ve dewa thir kut hian ka hai sang don ani chuanin kan han chan zawa cornflour kan han pol hnu khanin kan thak ngal thoi tur ania kan lo da rei chuanin alo tui ve a te khanin chi te kha kan tel wang khanin a bet du lu tuka a sen deuh thleng khan kan kang don ani medium flame ah hianin kan alu kan po alo sen to hei hi ti hian gas ka off a kan thor chak to don ni thir bela butter fian khat ka zu thlaka chuanin marcha fian khat ka zu thlak le a chuanin kan alu kan kha ka zuk tek bok ta hianin purun sen na ka zu tela purun sen na om khet lo to kan dhania te zo purun ang chi te po kha tel thei vek ani ke si ti hianin medium ang kan da lo ka nga hi thade win kan lo chopol don ani thingpui me tam te hianin na tuya so me atam te po tui lu to ka te nga alu han siam hi kan lo du tok to don ni gas kan off anga kan thor chak ang thai ti zong te ni chuan in lo siam ve don ania ke channel min lo clear sakawangin kalo me